tunlai chu kan chief minister le kan MLA te thusoi kan hmu kan ngai thlak thin te angai nomin atha thei hle maya tin a soi mai pi lama ati an thil ti te po a tha in tun din hmuna chuna lungoi thlak le ni te po in alanga mi pui po kan lungoi tlang ri in a hriata atam zok chu chuti rol chuan hei kan abikin kan chief minister midik thil dik du le thil tha tak tak soi thin ani lain mihring na chu famkim lo na nei ani a ve thowa chu wang chuan tun tuma hian kan channel kal tlang hian kan chief minister ina alo soi dik lo le alo ti dik lo pakhat kanon tarlang don ani a amai ro chu politics zong le ram kai hruaina ang zong a thil ti dik lo ni lovin a hminga o mizo AWI ya o aman na chan an zona a atran chan a soi kan chief minister ina a soi hi adik lo dawin a hriata chuwang chuan hei hi adik na adik lo dan ati dik lo dan le adik zok te kanon soi don ani mai ro chu chumi kan soi ma chuan zone nina akom na ama ina kan chief minister ina hming o AWI ya o aman na chan a soi hi ilongai thla salok te ang lel du oma tilaya o tak mai he makan ti ni enge chan le politician ni ya mizo pa engnam nge ni photin chak chuak pa ini ya he mi ipan chan hi sia da chagom a chan pan ni ne mo pakada chuanin mizo alphabeta o kan mandan hi adik lo ka ti rim prima ko na ani sun o kan mangta lo na ate po o kan mangta thuk na om lo sun o kan mang zelani thuk na oma chau o kan mang thinini laldu o ma chuni la o ka mangang laldu o ma kan o man na turania so wan chuan adik zok akangai wang ani ve pakhata adang le chuan vaira ma kan oma an lam fu thei lo ani AW hi vai hianin an lam thiam lo chu mizo te kan boina ni fotri na chu wang chuan dik lova in ko rengai kha chuan ka tia Gazette of India ati ding na ka chuatira chuan government of India fiat puin a spelling his kan siam diktani e tika tagin nge o zilo ni ta ka Delhi police ka ma train ni ani chu are to hle mai te ro ole kan siam ina minga o man na chan nia asoi pakhat na kha han soi soi masata ila kan siam ina ate dan kha adik lo deuh ni in langa a chan chu kan siam kha chu na soi dana khan a thuk le thuk lo ang song khan a soi ta amai ro chu khanai khan a reswal pal ne in ka hria AW hi englai point kan thuk sei reng lowa kan tonga hian a chan chu lom ti hunte a oma tin som ti te zom ti te khang te kha AWO kan manna kan thuk sei kher lo hi atam em om ti te nge po ani a khalai takha kan CM hian a reswal deuh ni in ka hria a chut lai khan lo chut kim lo pal te po ani anga tin AWO kan ti le o kan ti hi kan lam hian kan hmui dan hi tuna khan lo ti ve chin ma ula ain ang lova AWO kan ti hi chuan kan hmui mor hi abial deuh hleka ti ila tin o kan ti hi chuan kan hmui hi azum deuh zel boka no kan ti te ko kan ti te point kan hmui hi azum deuh zela mor hi chuwang chuan kan CM po ani na taka chuan o anga kan ko don ni chuan pudu om kan ti a kan hmui kha emne na in ko phei chuan arik dan te kha adik thei to don lova chuwang chuan thil dik tak tak soi thin dik tak tak ati thin kan CM hian helai takhi chu a soi sual palin ati sual pal ve leo ni in a hriat ani tin a chan pahnih na a soi ero hi chu a pompui thei veu maya ni AW hi namdang te hian an lam thathiam lo pawni mai the amai ro chu helaya hi chuan namdang ten na an lam that thei lo awanga an lam thiam that lo awanga kan mizo tong dik khatianga dik che lo han thak lai taka kha chu kan siam hian ati dik che lo deuh bok ni in ka hria chuwang chuan tu nu apo hian atlai lo ni ani taka chuan a hming hi kan siam hian o a hminga om tia o hi o AW hian thak le theisela adu hle ni ti kha an channel kal thlang hian karon soi ve atin midang po in lo hria ila hei hi chu chiang manglowin kan lo entonin kan lo ti chho ve mai mayang ti ta kha
a hlo awm a chuwang chuan o leh o hmanna hi a awm hrang thlap ani tih kha hriat a ila a tha awm e.